Tun topic atan chuan philosophical tram kan hman lar ho nia ka hriat mizo tongin kan soifi anga thuma han nei lo kilangim philosophical tram han tia khanim then hran kha har don ta akaron da chu ho hi achan chu school of thought kan ti te movement kan ti te tin chumi pia lampanga heng metaphysics a an tong kam man bik te epistemology an man bik ethics an man bik ti ang kha tam ta tin chumi pia lampanga philosophy a chuanim concept kan te me thren ta thumal cher chu hi tam em ta ni concept generator hi chumi ni wang chuanin philosopher sang ho ina tong kam man kha ein ang lo thin bok ta amai ro chu tu na hianin somnga vel karon da chok do na movement te school te tiang kha hemi hi movement bi kania hemi hi school of thought bi kania hemi tong kam hi kana na manga hemi tong kam hi heidegger na manga tiang khanin karon soi don lawai karon phiar rang vek don lawa karil ro ma sa ho ka karon da choka somnga chung ho chu i azong za kha chuanin an soi fai vek don chuanin huna du rei du mai the chuwang chuanin engea har savak lo nia ka hriat lar deuh nia ka hriat ka chu ka soi fi vek lo mai theini ama saberin kalang metaphysics kan ti chon meta ti khanita meta chu beyond an nia physics chu physics khane mai helai kan thil mu the natural physical kan ti ang ho khan ta omzia chu atong kam bul thu atang kan en chuanim hemi kan mu the pia lampang te la soling karing lawa hemi metaphysics a hi aristotle kan muta ni ti chuanin chu metaphysics a chon an khoya chu ama hianin special general ang kha thenta a I ka video ma sign en chuanin ontology chungchanga kan mu theianga ta hi metaphysics chunga hian ontology kan ti te cosmology kan ti te cosmogony te khom tani cosmology pe chu kan hralar de furanga soifia ngai loin kan universe chungchang tin cosmogony po universe ron tran dan chungchang khan tanga hi chu physics lampang hian theoretical physics so an khoina sa to ta ti chon metaphysics a chonin abul bera din an khoi tlang lon bera chonin enge reality kan ti chu philosopher masa hoina an endana chon thil in thak danglam ve ngai lo hun le hun te langin space hun te mai tai lang hun le hun na athun ve theilo achan chu space le time chung om reng reng chu thil kha kum hlun ngai lo ni an ral le mai thin ni chumi ni wang chawani thil in thak danglam ve ngai mi lo kha zon ni ta ni ta chon reality a chonim engzat nge ti te kha om le ta zela tin chumi pia lampanga chonin enge an ontological status kan ti chu material khoi the thil nge immaterial khoi the lo thil kan mu thei lo thil hengang I nge kharau kan ti pathian kan tiang te kha ani em khang ho kha reality an ni em ti te tin kan mu thei ho hi aral thin box si a chuwang chonim reality kan ti ka what is real kan ti kha metaphysics a chuanin chui ani na satani tam tak chuanin metaphysics hi chu enge speculative reasoning kan tiang che trong kam bung ruwa cher chuak manga thil zon tumna ani thil om tak tak lo ama ro je trong kam bung ro kan ne wanga omang ngai na tiang te khom ta tin chumi pia lampanga chonim ontological status a chon material ani chon hengang kan thil mu thei le khoi thei thil ani chonim enge a in khak danglam thin si a chatuan de ani boxi lo kumhlun boxi lo chu wang chon heng chu real ani theidon ani te kha ani thin ta chu metaphysics a an chaina sata a chu metaphysics bi ka chon han du tok ta ilang pani na epistemology chu knowledge kan ti khain tani theory of knowledge shred na mishing shred na hi khoya nge en na kan thil shred thi tin chu kan thil shred chu adik nge ni ti engtin nge kan shred tang thudik chu engtin nge kan zonang kan shred na hi entir nan han soi zawangim atnulama hianin kan soi sui mai thei boka ama ro chu realism le idealism klem han soi tai langin I shred na chungchanga hian perception chungchanga hian heng kan thil mu le shred ho pon lampang thil external object kan ti ho hi
cái mà nghe in ngặt nghe nhẹ an về rèn thì khai ta realism mà direct realism mà cho an về rèn anh thì khai ta cái mà ni in nghe independent mind kan thì khai cái mà ni kan ngày tuổi na kan cái tiếng nghe mind kan ngày tuổi thì là nghe số lúc lâu ngà thốt cái dòng cho nên anh đi lúc lâu ngà mind thì ngày tuổi na thì khai nó thiểm thong hay ngay hiện anh ngặt lâu ni thì khai ta ama ro chu subjective idealism a ve thung chonin heng thil external object pon lampang thil hrim hi existence an nei lo an tak lo ke ma ni ngai tu na chunga mi ani ti khan ve le thung ta ni en tin an chi hi kan liam mai na alem ti kha zo nom thein ta tin john locke te chuanin primary quality le secondary quality in an then ta hengang primary quality a chuanin an pian mang te an ri zong te an color mo an rong te kha ki mani ngat ni lo ki mani ngat chu athum nge athur ti te khang kha ai ngat ni ti kha ni ta amar chu subjective idealist ho wa kha choni a bekin berkeley kan en choni ki mani hi ai ngat ni kan mai na hin heng existence so heng external object ho hian existence an nei lo an tak lo an chan chu ki mani kan mu wang perceiving mind wang ani ti kha ni vele ta ni tin chu mi pialam panga rationalism te empiricism ten le ta kan hriat na in nga na chung foundation chung chang nga khanim tu chuna kina kan soi bel tura ngai tai langim epistemology a chuan an chekang lon bera chu ring hriat na chumi pialam panga thudik chung chang khanita ni ethics a ve thung chuanin ethics hi han soidon chuanin soitur tam tak om ta tin a chunga hianin tam tak om bok ta entirnan normative ethics kan ti te meta ethics apply ethics kan ti te hote tam ta chuanin ethics a chu engtin nge nun dan tha ka manang eng ang nun dan tha hi nge kan nun puyang a principle kan ti ka setang ti khain ta chu nun dan ka seta nun ka man chuan enge hlim na kha kan zon berin ta kan thil ngai hlut milin nin kan hmang thin na value chungchang khanita ta hianin thren kha chuanin I morality le ethics hi asang ti te khan ta I ngai dan te khom ta amar chu keima mudan nei ka mu sang lutuk lo ta amar chu thren kha jek tam ta ka chuanin da san te po om ti kha shebok ta elangem ti chu ethics a chuanin thil tha le thalo kan thiat na chungchang de kharita ni hei hi enge I kan nun dan an tiran thil min thil lo ruwa hi sual ani kan ti ta a thil ruk chu ma se a khoi lai chu nge sual chung ho chu mathematics a kan chen le ta ni kan tong kam man thil thalo thil dik lo khami kan tong kam man dik lo thalo kan tiang ho kha chen an chei le ta ni ethics a chuan ti khai ethics po hi han sei zo le ta phut tai langem a chan chu da kina he video kan la kal pui je langa I heng ho hi kan la khel vek tho tur ani ta a chunga normative kan ti te kan te bentham te jasmil kan ti te an la kam ta I chei tur tin I mathematics kan ti te apply ethics euthanasia kan ti song song thleng khanin chei tur la ni bang kan ti chin khamit chin khadu tok le mai tai lang ti chuan logic a chuanim dik ta ka ngai tu correct reasoning kan ti khain ta ni achan chu kan thil ngai tu rang hi I han ngai tu tai lang kan thil ngai tu dan hi kan ngai tu na hi nge a logical lo thin ta ni a logical lo kan ti chu dik takin kan ngai tu thin lo ta ni kan ngai tu na hi akal peng na sa thin na chu bang chuanin dik taka kal thia tur tan khanim logic hian a khoi ta ni dik taka ngai tu thin turin entir nan kan tong kam man te chaina sata a entir nan te kan han je chu thil kan ngai tu chu kan ngai tu na kan soi chu tong kamin kan soi chok thin ta chu tong kama kan soi chu logic a chuanin ti chen na ngai thin ta ni clarity mo clarification kan ti kha chung ho te chu lo poi mo ta ni logic a chung ho chu zir na mun na ni le ta ni tam takin pathian oman ringa tam takin oman ring lowa tam takin ram huai tharang thil song om kan ring thin ta ni tin thil tam tak kan ngai tu thin ta chung ho chu eng tin nge adik le dik lo chung chang te he tan ni china kan soi epistemology lampang te khang ho te neng te amasa kan soi le metaphysics kan ti ho te khang ho kan thil ngai to kan soi chu ho kha logic mang hianin en thin ani ta ni
chung ho chu kan thu soi mo kan thum mal man sang sang kan tong kam man sang sang kha logic atang hi en chen the ani le ta ni logic po hemil ta hemi theng hi ti le phot mayang ti chuan kal le ta ilangem ta hian materialism a chuanin materialism kan ti chu matter chau hi ta ni matter chau I thil om achana chu tun ma kan en chuanin he khovel lo in tran dan te thil tak tak an zon na chung changa te pathian kan ti te mit kan ti te mo creation mit kan ti he thil bul thon thu kan tiang ho ta an mang na sata ni zeus te kronos te tin I than khata chuanin I thor kan ti te odin ti te kha atam ta ni mizo nga te ponin thil bul thon thu mo kan khovelin tran dan te tam tak kan ni thin ta ni khang ho ka materialism an ring ve lo ta an ni an rin chu he khovel kan thil mu te kan khoi thei chau hi thil taka an ngai ani hi materialism ngai dan ta matter chung chang hi ti chuan pahni na naturalism le materialism hi thil sang tu kan ni lo ta chan chu nature hi enge ni kan ti chuan matter ani tin naturalist ho hi chuanin science yan da poimo mem ta scientific method an mangna sata a chuan pathumna realism a chuan china kan soi to ang khani object external object pon lampang thil ho hi keima ni a en khat do ani an ve re existence ran nei ve re ngani ti ngai dan khani ta ni ti chuan palina idealism a ve thung chuan heng external object ho pon lam thil ho kha existence nei tur chuan keima ni angai mo mutu an mangai perceiving mind mangai kan ti to kha ta hianin idealism hi objective idealism omta tin subjective idealism te transcendental idealism kan ti te absolute idealism kan ti te omta he ho hui asang ta I objective ho a chuanin Aristotle ho te kan mu theianga tin subjective a chuan Berkeley kan ti to kha chumi pialam panga transcendental idealism a chuan Immanuel Kant ten an ni le anga tin absolute idealism a chuan Jace ati kha Hegel mo I absolute spirit chung chang kha mu tur le ta ni chung ho chu soivek lo meng ti chuan dualism monism ngani le ta dualism monism kan ti hi chuanin dualism kan ti chu dual chu thil pahnih kha ni mai hi Cartesian bikin han soi dei ta ilangin Cartesian dualism kan ti chu mihring substance a hi entai langin ni pahnih ani ta ni chu mihring a hi keimani hi chihni a siam kan ni ta ni substance sung changan don ta chuanin material le immaterial emo mental le body ang zong na sei ani asan chu ngai tu na kan nei ta consciousness kan ti kha ama tong kam takin cogito kan ti khai ta ni chung chu kan mu theilo kan khoi theilo maro chu mishringa om ve reng ani ngai tu theina kan nei ya mo will kan ti te imagination kan ti te ignorance kan ti te ho kha chuan chu mi pialam panga chu om le chu he body extension omta extension kan ti chu kutte ke te mitte he kan mu the ho sang sang ho hi dualism khain ta ni monism ve thung hi chu thil pakhat ani mai entirnan thel sa big en thailand engkim hi pakhat ang khani ta chu a substance he engkim in khana song song ho hi thel sa ka chuan tui hi ti ni thil hu tui hi an nu lampanga fire ti te anom le ta tin chumi pe lampanga Spinoza kan en chuanin Spinoza Cartesian kan soi buka de kan soi buka monis ai chuanin Spinoza han soi dei tai langin ani ve thung hi chuan engkim nature hi enge pathian anga khan angai ta ni chu god or nature ti tap kha ni mai engkim kha pathian atanga chua ti jok han soi tai langin solo tukin karing lo pantheism ne khanin pantheism thau khani ta he khovel kan thil mu thei zong zong hi engro sankara zo khan phang tiang he khovela kan thil mu thei zong zong ho hi pathian atanga chuak an nia pathian atanga chuak an ni chuanin engkim hi enge ai khana chu brahman khani ta ni chu I thil pakhat in khana bulpui ber kha moni su monol kan ti chu pakhat khani le ta ni ti chuan solipsism ve thung hi chu enge mi then ka thuzia ga chuanin khovela theory hlom ber tiang khani ta Wittgenstein na po khana chaina sata a he hi private language argument chung chang hengin hemi ngai to ve thu hemi ngai dan solipsism ve thung hi chu he khovela hian keima chau ko mania midang existence a hi
ka hre thei lo an om liam lo hi midang om liam lu ka hre thei lo e khovel thil zong zong ka hre thei lo keima hi ko omani ti ero hi kain chiang ani chu cartesian methodic dak pan nen chon de katana thil zong zong arin hlel na chan achan chu tuna i experience na hemi video i enlai mek bo hi imu mangani lo ting ting i chen thei chen nei nei imu mangani lo ti dream argument aron ti ta chuwang chuanin kan thil hmu le hret te hi alo dik lo fo thrin ni chuwang chuanin hemi kan sense so kan hret na pangau chu kan hmang thei lo ni chi thil kan hret adik le dik lo na chen na tan chuwang chuanin kan thil hmu le hret te hi alo dik lo fo thrin chuwang chuan hemi kan sense hi chu a reliable lo a man tlak lo ani chuwang chu ama ro chu anni na i arin hlel thei lo ve thung chu ril hlel na anei kha ring hlel thei san chu thil ring hel tur chong ngai to na ne angai to na ka ring hel thei lo the mai tiang thil ring hel lon chon angai to na man angai chuwang choni thil ring hel tur chong ngai to na man ngai to na chona omani ti kha i engi a entir le ta ni a imply chu ani heta hi choni midang om le om lo kha kan thra thei lo ama ro chu ke mak omani ti kha chu chen nan nei ta ni chan chu ngai to na nei wangin hi g muran aron counter proof of external wall tung chang nakina man deu vervora emo machop ka machop zinga hela tel chelo dewa ji imur te ho hi chu chan chu an la hla deuh hleka 21st century 20th century de ani wang kham ti chuan rationalism a chuan soitong khan de ka khan soile tai langim hemi kan shet na panga ho hi kan hmang thei lo ta reliable lo wa chan chu kan dik lo theya entirnan shui te i rule anga kan hmu te om ta tin tuya i pol kan da chuanin alang koi thin ta chuwang chuanin kan thil bule hre kha dik lo ho thin ni chumi ni wang chuanin reason chau hi in nga na lungphum hriat na lungphum chu ani angai ta ni kan sources of knowledge a khan reason chau ani ta ni hei chu hre furang empiricism ve thung chu reason ni lo hemi kan hret na panga ho hi ni ti khan ni vele ta ni hei chu soi thui vak ngain ka hre lo ti chuan logical positivism anni ho hian anni ho hi chu philosophy ti dark age tu dark age khomol pui hmu tir tu dark age khomol pui ka ti dark age hun hmu tir tu an di ve thung ta ni engkim ka philosophy kha science ha dan tum top ta ni an ni chuan achan chu kan thumal enge kan tong kam man proposition kan ti kan statement man na kha i adik nge yani ti chiang tur chuan kan va verify thap thap angai hi logical positivism entirnan pathian chungchang pathian om kan de chuanin khongi pathian om ti thumal kan man chon adik kha thumal kha dik don chon pathian an chu verify angai pragmatism hi i semantic kan ti chu meaning lampang khain ta kan tongkam ho a kha kan thumal ho meaning chungchang zo kan pangtai langim anni ho ve thung hi chuan ni hemi logical positivism rang soi tiang pathian om kan ti tharau i om kan ti te kha i meaningless in ta ni logical positivist ho ta chon om ji om lo chan chu om ji nei lo ni chan chu kan va verify thei lo ama ro chu pragmatic ho chu ani va verify thei lo mai lang kan nu ba om ji ani chuan chu adikan ve man kla kan mai ti khan ve le thung ta ni utility chung chang kha utility kan ti kha ni hemi kan thil nge i bungrua kan man ho ang kha ngai vek lo tai lang i hei a practical tan thil khin ni education a ponin John Dewey kan ti te ho mo hemi chung changa ron i propose tu chu i rondong tu te mai tiang tilar tu tilang poina solong William James kan tan ni chuan han let le lok ke langim i skepticism a khanin i pyro kan ti te tin i Plato kan ti te tin chumi pi lampanga Descartes i Hume te ho kha i skeptic khan lengta rationalist a chuan i Spinoza te Descartes te i Leibniz te ho kha in tan ni empiricist a chuan John Locke te Berkeley te David Hume te kha lar zual ni le ta tin logical positivist a chuan early Wittgenstein he kan i thun lut thein ka ringa logico enge Tractatus khami kha ti chuan AGR te Moristic kan ti te i Karnapa te ho an ling le ta ni ti chuan ni
pragmatic sa chuan William James atheu John Dewey te kan ti to kha existentialism a ve thung chuan mihring nun chungchang an khela chu hring nun chungchang a chu mimal nun an khel le ta ni mimal nun chau khan khel ta existence a chuan ta chuan Soren Kierkegaard te Carl Jasper te i Sartre te ho an ve le ta ni existentialism hi chu kan ti to ta chuan nihilism a chuan engma ani mai thil om lo an tirna metaphysical nihilist an ni chuanin reality chungchang an choi te kha ziam lo na thing tak ani mai tin moral nihilism an ni chuanin heng thil tha le thalo an clear te kha engma ziam lo ti tak khan mai nun zia chungchang a pon nun hin om zia nei lo hemi chungchang hi nihilist kan mu the chuanin Giro na le Nietzsche hi lo ni ta che Nietzsche hi nihilist khung tu lo ti hi ka chiang che lo wa chan chu debate bu rewa nihilism chungchang death of god a khan ron soi ta chu death of god a ron soi chonin nun zia lo chungchang a khanim i pathian tel lo nun a hlo zia kha death of god a khanin min ron mu tir amai ro chu nun atanga mani a pathian ngai siam theina ti me te uberman mo superman ka min ron pele si a kong chulai kong a chu a debate bu na lai ta amai ro chu na hilisa mitam takin an rin lu takami ka chu kan du thu ni mai te se na hilisa lo man ti chuan ka hel chung lo chuan ni lo in te pon hemi a chuan ka hel lo chu I chuan absurdism nun chungchang a bok kamu hian en le te Albert Camus nun hian zian nei ran do amai ro chu enge kan rebel the kan hel the ti khan ni ta ni chu myth of Sisyphus hei hi chu I enge kar le pek vela chuan kan da the tur anga yang engma ziam lo khan ni mai kan thil thian na kha mo humanism hei chu soi ngai lo luma ka da kan hre kang humanism hi chu ti chuan han kal le ta ilangin hedonism a chuan pleasure nuam ti na kha ni ta ni nuam ti na so lawang entirna I charvaka ho entai langin hemi seize the day kan ti carpe diem kan ti te just do it kan ti te khang ho kha ril ruwa alang theya amai ro chu bin thamate ho kan en chuan mi la te ho ani hi utilitarianism hi enge ekle rulin an kal le ta he poina kina a ran pa khel deuh chi ta kan te ho ne na anin kal thel na lai deuh ber mo deontological ethics kan te huina an dong duty based ethics chungchanga ni chu nakida kan soi tor anga yang ti chuan hedonism a chuan in pleasure chungchang han soi talang nuam kan ti zong kha ani le ta ne claim extremist deuh lekin kal tai langim he zu kan in te meizel kan zuk te thil sang kha kan ti ta ni kan nuam ti zong kha he sex te kan pon an yang a chan chu naktu ka inge thing don kan hrelo naktu ka thu the kan thi thu the tu na ni enge zirlei turin pona kan no choka motor pon min lo su the kan thi the khang kha thil cheng ni lo to ni amaro chu utilitarianism zong de wa kan en chonin entirnan le khabu chiar kha le khasir kha zuin ane thazo ka chan chu nakina kan nom na tur thau ni ta ni te zong khanin thiri lang extremist de zong lo khanin a thau me te chuan utilitarianism chu enge mitam zokina tilangin asolo tuk lawang mitam zokina nuam anti til hlimom til tha khani mai tam zokina don chu entirna kongpui ron tlang dona ta jong kongpui ron tlang don aron tlang dona chuan mi in pathum pali kha ti cheta ngai ta compensation kan mo theu ta ma ro chu khomi pui de khan kha kong kha kan ma bo boxi a ta chuanin ti mayang claim tein an tuar ma se tam zokina kan hlim kan that pui don chuan te zongin soi I langin a chiang tho ome nakina kan soi zui tur tho ita hedonism hi chu soi hemi utilitarianism chung om wangin nakina hi po kan soi tura khegang nakina kan soi tur ho do vek ani tho na ma ro chu ti khanin ol sam zongin cognitivism le non cognitivism hi metaphysics zongin han soi le ta I langin he ta hi chon cognitivism a chonin thumal thu kan man ethical statement kan thu soi kha thil tha thil sual kan ti howa kha denge adigle diglo en the ti khain ta cognitive so chuan kan en the ang ta non cognitive so chuan kan en the lo ti khan ve le thung ta ni entirnan good ti thumal hin tai lang good chu
Jimur te chuan kan hrilh fiat thei lo a chan chu a simple tu ka property nei lo te khain ta ni entir nan sonu so a hmel tha ti kha lo mang tai langin engtin nge chu kan bere sonu so hmel tha kan ti kha I enge moral fact ani thei do dem aesthetic fact ani thei do dem aesthetic fact chun chu hmel tha kan ti khai nang si lo wa chu ding chi chu moral fact chung chang apon ru ki sola ni kan ti kha chu moral fact ani theim ti kha zo nom thei ta he mi hi in hial na le ta ni ti chuan I subjectivity le objectivity le relativity he mitam ta kian subjectivity le relativity kan shet por thin ta subjectivity kan ti chu ke man ne in kat mi mala in katani objectivity chu ke man ne in katani lo ve reng ani science in fact ati to chuan kan ngai dan khan omje nei to lo relativity ve thung chu mi mala in khat ni lowin culture society in khat ani ve thung hei hi chu chu lai tak chu subjectivity chu mi mala in khat ni objectivity chu ke man ni khat ani lawa relativity chu nge a khoklang a society a culture ang zong in khat ta ni ta hin absolute kan ti chun thu dik klon kling kan tiang kha lo ni le ta se khoya ma in khat lo khoya ma in khat lo ti lema kan soi boi thei lo thil ang dewa khanin ngai le ta ulang thu dik klon kling ani chuan le chuan coherence le correspondence he po hi kan soi to ta coherence kan ti chu video masalam panga mo coherence kan ti chu khang statement kan siam ho sang sang kha ain khuang rol turani ti khai ta ni integral mathematics si simplify a kan cho chuanin bot mas rule te kan lo mangta bot mas rule kan man chuan a step by step kha adik vek turani adik lo ni chon answer kan hmolawang chu coherence a chuan adik vek khangai ta ni heng ho hi kana te ho ina an manan ta ni ti chuan correspondence theory a ve thung chuan thu engpo kan soi kha kan va verify thei ngei turani ti khani ve le thung ta ni reality external object a kha ni om ngei turani theism kan ti chu pathian omrin na chungchang ani atheism chu pathian omrin lo na chungchang ani agnosticism chu om lo kan hrelo deism te pantheism fideism te hu chu kan hrelo kan hang hu chu soi vek ngai kan fideism hi ka han soi zok ting fideism hi chu kan hria tur chu reason hi an ngai thei lo ti la solin karing lowa I alar zol ho chu Pascal te Kant te Kierkegaard te Wittgenstein te William James te ho ani ta ni hemi kan mihring hriat na thiam na mangin pathian omzia kha kan proof thei lo sa khona chu rinna in katani ti kha ti chuan causality cause and effect he po hi physics metaphysics huang chunga in ta physics a hianin Irasan Gupta khanin in history of western philosophy kha chuan fundamental principle of physics khanin adata chun chu cause and effect thil thlengom chuan thlen chen om tiang kha ai ta tin Aristotle kan chuan four causes a soi ta tin I mi le ta hu kha chuan an pom chi lo kha mi final cause I akuina seten thil engkim in cause an neya pathian chu an cause ani ti khain ta Aristotle a chuan in khami pathian kha biak chi worship chiang khani lo ta akuina sa chuan Christian te pathian khani ta amaro chu enge non theistic tendency nei lampanga hi chuan pomlu tuk lo ti kha khami final cause kha hretelang hei cosmological argument ate an cause anti ang ho hi ta mo chuan innate idea Cartesian ta hian innate idea hianin hemi olsam deuhin han soi tai langem enge mathematics te pathian te han mang ilanga solen kareng lo pathian ni tu man kan hmulo ta kan la khoi lo ta amaro chu mi zong zong ril ro 2 plus 2 equal to 4 kan ti te po tu man kan hmulo ta amaro chu dikani ti kan ria tiang deu khanin soi tai lang innate idea chu ke man ni om sa anga khanin ngai langin asu lo tukin karing lo nakina e po hi kan la chei tur tho ni ta Descartes hi ki thing karanga chonin chei ka du pol ni ta chun chu father of modern philosophy ani bang khan chuan absolute point mi china kan soi to khani ta pathian ka longai tai langin tin chumi pe lampanga benge ethics lampanga man ni ta metaphysics a man ni bok ta chuwang chonin eng tongkam man hi khami thinker ho ba ka ethics bi kan man dan le heta metaphysics bi kan man dan te kha ein anglo ti kha hretor khami na hilis kan soyang khanin moral na hilis le epistemological le
kami metaphysical te pawh kha i a hran dan kha tlem ani wang khan kan en thiam ngai tin abstract kan ti chu abstract thinking te kan ti thin da hei chu kan hmu thei lo ang ho khan en ti nan hmangai na kan ti te huat na kan ti te mi khongai na kan tiang ho kha abstract i concept ho ani ta ne tu chu i concrete kan ti chu kan thil hmu thei khoi te thingkung kan ti te motor kan ti te khang ho kha chu concrete ho khan ta abstract chu hmu thei lo khoi lo amar chu kan hman reng thin ang khan ta ni altruism ve thung hi chu i enge midang chunga enge ui kom lo na mo selfish lo na ui kom lo na tin dik che lo ngai the maro ching sha thiam thawang kami kha chu selfish lo te khanin kan nei zong zong po midang ta na kan phal na te ang kha i selfish gene kha i dokin saka cheru langin chiang mi ome hi chu altruism jung chang ron khel kha analysis conceptual big hi han entai langin analysis kan nei don chuanin kan tender thina ni entir nan pathian chu hmangai na khat ani kan lo ti ta a pathian chu enge ni ti kha soi fe pa ngai pathian chu enge omem khoya nge ti te tam tak om ta khami chui ji dan ro tin hmangai na chu enge pathian le hmangai na chu enge in zom na nei tianga i analysis mo zir che na kan nei ang kha ani le ta ni verification po soi ngai lowa ria sanya proposition ve thung chu adik emo dik lo nge tur ne proposition kan ti chuan so nu so mel tha ka ti te voxai tui ka ti kan ti ka proposition kleng zo lo proposition kan ti chu tu na hian Mizoram chief minister Nilai Mek chu pulel than hola ani chu proposition ta ni adik lo tu na chief minister Nilai Mek chu Mizoram chief minister Nilai Mek chu puzoram thanga ani proposition adik chu ti chuan ta chuanin i anil tika chuan proposition hi an khoina sa chuan a priori le a posteriori a priori kan ti chu kan experience ma ho khain ta ne i enge experience tel lawa mi chung chang hi chu soi kai vak lawi langin i ontological argument ka post ma saber kha in chuanin ita khan ka soi fi viau analytic le synthetic thlengin hei kal le nga lang ti chuan consistency kan ti chu nei entinan consistency kan ti chu Ronaldo khan in season masa goal somnga khungta season tota alia khanin i goal somli panga thuna season lia goal som nga pahnih lo thun leta a consistent lutuk ta ne chi ding he choin empiricist a David Hume lo entai langin i David Hume chu empiricist a chuan kan thil hriat na a source a kha i enge kan five senses en ta chuan metaphysics kha a theilo wa ta ne pathian kha om theilo chan chu kemi kan sense experience la thleng phalo chuwang chuanin i vai ho ti lang Indian philosophy and or self i who am I an ti thina kha enge kan ti thin te kha a theilo ti khain ta ne chan chu kan sense experience khanin a hra theilo pathian chung chang te tharau te ram hoi kan ti te kha theilo chuwang chuna consistent kan ti thin ta ne kami ka chi in hriang contradiction chu thilin kal kan ti kha conventional kan ti chu hey traditional ang deuh khana kalta kan mitam zo kina an ngai dan khain ta ni conventional way of thinking kan ti chuanin mitam zo kina an lo ngai dan an pom dan tlang lon ber khan ta ni an conventional ani chuanin i enge khami mitam zo kina an ngai dan thina tanga i ngai dan thar ngai dan dang lam bik lo nei le khan ta ni khami kha chu thil har ni lo ta ni deductive le inductive po hi kan soi tem kho deductive a chuanin i general atangin conclusion kan siam thin ta entirnan i mihring zong zong hi kan thi thei kan ti ta a so ma chu mihring ani a so ma chu a thi thei chu ti chu kal ta ni hei chu logic lampang ani wang khanim enge entina ne na ti deuh chi ni ta inductive ve thung chu he ta klabunga chawak i hmuat duma lung le chawa ke hmule dum le champha ya chawa ke hmuat duma ma mita ekal le chawa khalo duma te chuan chawak hi aduma ni ti kha conclusion siam vele ta ni specific atangin general kan kalta a conclusion kha ti chuan dilemma kan ti chu enge a kan thil thlan tur kha chiang lo ta thin ni entirna indona kaldon ta indona kalengai ta inu kha
atara to ta chom tu tur ne si lo ikal san chuan inu kha khong ik thak lu ton ta ne amai ro chu mi fa te song song indu nam bolan ka se ram le nam mangai ikal ve lo chuan ram le nam kai mangai lo ti kha midang tam tak kha ngai dan ni le don sia chu thlan dur kha boi thla ka ni inu ngei thlananga iram le nam antina ilo thi chuan in inu kha amahun kha thim don lu tuk ta ni indo nam boi thi don le dam don a shet box lo chuti lain ikal ve lo ni chuan in ni pon nu na chan huamin an thil engkim ka sian kal ve le box ya kan him tlan nan chu chuang chu dilemma kan ti khan ta ni ti chuan emotivism kan ti ve thung hi chu hi zia sa kan ne hi chiar tura ka ti dewani amaro chu tleman soi zau tai langin i thil tha le thalo kan ti hi ejer chuanin i omzia nei lo ai ani chan chu kan emotion kan soi chuana kan express na mai ani atita ni mathematics lam pangai ta chuanin entin nan ruk hi thalo kan ti te tol tha hi thalo kan ti te i kan du lo na kan tlang au puita a enge a kan thu soi ho kha kan va verify thei si lawa to bang chuan san chu ai nga na kha verification ani a to bang chuan emotivis ho wa chuan i enge er te ho ngai da na chuan ni thil tha le thalo i lo wang ho kha kan emotion kan soi chuan na mai a khan ngai ta ni rhetoric ve thungi chu tong kam thiam na entina thaber chu pu zoram thanga te lo in ta se supernatural soi ngai lo da tai lang chuan analytic le synthetic chu ontological argument a khan kan soi to a hi chu enlet meta ulang tabula rasa hi chu blank slate ti ani ta John Locke an mang ta ta chuanin i hi Descartes counter na ni ta chan chu Descartes khanin entirnan kan hriat na chungchanga sources of knowledge a kan reason ani aron ti ta amaro chu John Locke hi chuan kan pian tirin kan hriat na hi engma om lo thil kan hmu le hret te kan khoi te mang khanin ti khanin a in no khat zel ti kha kan hriat na kha blank slate angani chu aruak veka kan experience mangin kan no khat ti khani mai tabula rasa kan ti chuan traditional kan ti chu hi po harlo ta Ethiopia kan ti chu suang tu na du thu samram kan ti Karl Marx kha entinan I tunge imagine there's no heaven ti ang kamila kha John Lennon na mi John Lennon na hla kha kami khai ngai thak chuan I infrathiam bo matin I Karl Marx te in chair chuan ni chu in riang inference kan ti ve thung hi chu inferential knowledge kan ti hi chu I claimina logic de ulek ta entirnan buddhist ho han mang tai langin klanga mei khui muta infer thei chu mei omani mei om achan chu I thil mu thina khanin mei I mu piangin mei khu kai mu thin ta chuan klanga khan a mei kha mulong balang a khu kai mu chuan a kang ani di khai hre thei ta tin po nai chok ta a I jing tho khanin alo hu vek ta I infer thei chu ruwa zana sur ni mo ti kha ani le ta ni invariable concomitance in zui nge ang ho khani le ta ni logical fallacy ve thung chu kan ngai tu na le kan thu soi te kai hnial na mo thil kan soi cho thina kan ngai tu na dik lo thina khani ta ni I enge error reasoning kan ti kha ta hianin tam tak oma I logical fallacy hen ethominem kan ti te he in hnial ni khwa topic soi lawin an mani mi bal chung chang kan va be di ang te hei kan thin rim thin ang te I enge azira sang zo kan wanga I ka thu zira kha I dik zok anga ngai tat ang te kha om vele thin ta ni kan kha logical fallacy I thil kan soya I tel lo turang chi ho kha ta hian mu thei om ta hi pona ki kan la soi turang ngai critical thinking kan ti thung hi chu I informal logic e ta logical thinking kan muta critical logical thinking ajon kan thil ngai to piang kha a sequence kha a in dot tho sa tur ne 1 ani chuan entinan 2 4 8 10 in ta adu ta ngi omang 12 adu le ngi omang 14 chu logical thinking ajon chu ti chu kal ta ni amai ro chu critical thinking a ve thung chuan chu ti chu kal ngai lo ta ni entinan mi pali in ni hnia inan sa zawa mi parukin ning za tangi an sak zong tiang khalo in ta critical thinking kan apply don chuan clear dan tur tam ta kom ta ka mi zia ba kha I enge method kan man thin pi lam pa ngai to ngai ru alo sur ta se mi thi lo om ta se
tiang te kha ngai to te langai ta inform la ni wang khan kami kha critical thinking bo hi discipline ran deu ni wangin hi kan la khel tura nga yang Ghost Not Dead movie kha review ka tum dewa review ti lema enge an argument man te an philosophy class te kha ani dan tor ni em te chung chang chumi zo lampanga chonin critical thinking hi machopa ni ngal tai langin adang ho pokala nei nol ta ti chuan hemi enge allegory kan ti te analogy kan ti te metaphor kan ti ho chu literature atong kam man tamani hi chuan sheveka nga paradox te po tong kam man la rangani ta paradox po hi philosophy huang chunga chuan tamta hemi po hi kan la soile turanga yang enge paradox lar zol ho kan la da chok turanga yang he poi ti chuan hermeneutic interpretation he ho ve thung hi chu man soi soi ta langa top na ber ni an to bok ta bible lo en tai langin kan du kan pick thin ta cherry pick an ti thin ta kan bible tu in jeka kan du dan kan ril ruput mang zo kan shil fe thin ta hermeneutic chu thil kan shil fe interpretation khain ta amaro chu a shil fe dan diktura chon a historical context aka kan zuk thret angai ti te khani ta chuan chu ani na shil fe tur chuan an hun lai I so hun lai te tir tir ko pola soi hun lai te kan ngai to te langai ti te khain ta tin chu pelam panga gadamara te ho kan en chuan le post moran ho death of the author de kan en chuan khang hengang meaning original meaning hi aziak tu a khanin om big lo khan mi attack sa bokan om big lo a chiar tuina a chi alo chera enge a background le a environment bila kha thu kha lo chera alo anun ne na lo in chobe chuan om zia original meaning joran chok mai tiang te kha ani le ta an tirna he la tam tak love song tam tak om ta kim kim la te polong ta se he ta ko hrun upa te chon chiar ta se an tan chon om zi om lo mai the amai ro chunga I zong then mek ke tan chuan om zia lo om le mem thei ta ne ti zong khan soi tiang a thui lu tuk tong klema nge mo chiang lo lai soi fe ngai lai om ni chonin du le enge part 2 lampanga chonin hei school ania hei ethics bi kan nia hei epistemology bi kan nia metaphysics bi kan nia ti poin kan la tile do ni ama ro chu ne tu na re chuanin ril ru masa sa ho kha karon da chho hlom ta pani wang khanin klemin a boy chu de mai the poni se du